Tunlaiah social media kan khawih nasa tawh a, a thatna lai tam tak awm mah se chhungkaw tam tak keh darh chhan hi ni ve chiangin ka hria. A tuartu kan ni a, ngawih liam tawp harsa ka ti. Kan pa nen kum 24 kan innei tawh. Kan fanu upa ber pawhin nikum khan pasal neiin tunah a fa nei ve tep tawh a. Chutiang chu ni mai la, kan inchhung boruak erawh a buai chhur nuaih tawh a nih hi. Kan pa hi tun hmain a ler emaw hmeichhe lama an sawiselna tur em em ka hre lo va, a hma chuan Facebook pawh khawih peih lo, WhatsApp pawh lut ve zeuh zeuh a ni a, phone hi khawih tam lo khawp mai. Zu chu tun hma atangin rui si lova in ve thin a ni a, engemaw changa in ve zeuh tih loh chu regular in a nih lem lo vangin ka sawisel ngai lem lo. Rui leh buaina siam chi a ni lo bawk a, sawisel enah ka en lo ve tawp. Mahse ni kum hmasa atang khan buaina kan nei kan nei ta mai nih hi. A thian ten Facebook khawih an lo zirtir a, kei chuan ka khawih na rei tawh. Kan chhungkaw thlalak vel post nan leh thiante thil post en vel nan bak ka ti em em lo. Bakah keini chu nu kan ni a, inchhungah khawih tur kan nga, keimah hna bik pangpar lam nen. Keimah tawkah ka buai ve a, ka online khat khawp mai. Kar tluna online loh hi ka ngah lutuk. Keimahni nupa bik hi zingah kan thawh hma thin avangin mut dawnah phone kan silent ngei ngei thin a. Nikum hmasa vi daih hma deuh khan kan pa chuan a phone chu a silent theihnghilh a, zan dangah pawh theihnghilh chang a ngah a, a muthilh san a, a lo rik chuan ka silent sak mai zel a. Rinhlelh vang pawh ni lovin a chang chuan a mi biak te hui ka en ve thin. Rinhlelhna tur a awm ngai lo. Nikum hmasa vi daih hma lawk a, a phone a message lo thleng chu chhiar tum pawh ka ni lo. A rawn rik avangin silent sak ka tum ringawt a, ka hmet eng kha Facebook messenger a nih vangin a ni Facebook khawih em em si lo kha chu mak ka ti deuh a, hmeichhia ni bawk sia Ka open chak lutuk ka insum thei thlawt lo. Kan en sak chu le, an inbiakna chu bawn tak a ni. Chu nu profile chu ka en chiang a, pasal fanau nei lai a ni a, kei ai chuan a naupang fe tih hriat theih, kum 35 bawr vel a nih ka ring. An inbiakna tam zawk chu chu nu chuan a pasal laka beisei ang a hmuh loh thu vel te, kan pa pawhin min sawi chhe duh chiah si lovin keimah ringawt chu ka lo zur ve tan tawh si a, min it na reh tawh thu vel te a lo sawi ve nasa mai. Thla thum vel lai an lo inbe tawh a, V-day ah chhuah dun an lo tum ve nasa lutuk. Kan pan hotel a buk chungchang te chu ka chhir zawngin ka thinrim lutuk hi hachang ka thial bap bap mai ni. An inbiak tirh a, phone number an inpekna vel a la awm vek avangin chu nu number chu ka la a, kan pa chu ka kai tho duh rih chuang lo. Inchungah ka chho va, ka phone nghal. A ring tan chiah a pick up nghal a, Hello a rawn ti chiah kha, ka tawng thei lawk lo. Ka thinrim bawk em a ni. Vui thum vel a hello hnuah ka tawng thei hram a, ka tawng chhuak chiah chu ka insum thei lo nghal. Ka tap titih. Tap chungin engati nge kan pa nen in lo inbiak a, kum 20 chuang kan innei ve tawh, vui khat mah kan la buai ngai lo asin ka ti a, ka sawi zo hman awr a ni. Phone a dah hmak, ka call leh nghal a, a la duh tawh lo. Ka chhuk a, kan pa ka kai tho va. Hei hi enge awmzia sawi rawh ka ti a, min chhuhsak nghal. Kan fiamthu vel mai mai nih kha a ti a, screenshot in ka inthawn hman vek tawh sia, ka phone ami ka chhiar a, min chhuhsak a tum a, ka phal bik si lo. Kan pa hi pazai dam ve deuh a nia, a lungawi loh pawhin kut thawh zawng te, tawngkamna deuh te mi ti ngai lo chi a nia, ka thinrim zia hria, fiamthu lak a tum char char. In hotel bukah chuan naktukah keimah ka kal ang, ka cancel ang ka ti a. An inbiakna ka chhiar chhuak dap tih hrethiam vek sia, sawi tur a hre lo. Engtin mah kan awm hleinem, inbiakna ringawt alawm, a takah pawh kan la inhmu lo a ti a. Nih inhmu ta ula, HIV te lo vei se, min kai la pawi ti lo em ni ka ti a. Chutiang zawng awm pawh kan tum lo, a ti a, min tlawn char char. In tum a lo awm, nangin min hne tawh a, anin an pa lakah a duh khawp a hmu lo bawk a, in tum chiang a lo awm. Ka siam nuam ang che in tih vel te hi ka ti a, mu phut ang, zingah chhuah ka ngai bawk si, a ti a. Chhuan lam a dap zel sia, a chang leh ka va inthiar a tia, ka lo nghak a. Darkar thum chu kan inhnial ang. A mu a, a inlu khuh tlat a, ka ngawi a, mahse ka muhil lo. Pasal ten hmeichhe dang an be thin tih hre reng chunga muthilh chu thil harsa tak a ni. Zingah a tho va, a sawi lawk sa hrim hrim a, a thianpa te inah an insakna char tin hlui vel lak tur va en a, inhnuai kan siam dawn avangin mi chak hlui kan khawm a, chawi turin a rawn haw zuai a, a insiam sawk sawk a, office turin a kal daih. Kan fate ho nen kan ni sia, lo sawi chhuah rem tawh si lo. Kan nupa inkarah chuan khi awm a. Kan fate hriat si lovin kan boruak a chhe em em a, zan kan mu te hi kan inbe ngai lo. A hma chuan kan ti ti a, kan fate chungchang te leh thil dang dang sawiin pakhat zawk zawk kan mut a chhuah hma chu kan ti ti ve bawrh bawrh thin. Thlakhat vel chu inbe mang lovin kan awm a, kan fate tan pawh hriat loh thei ni lo. Keimah min zawt thin a, sawi chhuah ka duh si lo, ka lu na a ka ti leh ringawt thin. Kan pa chuan ka be tawh ngai lo, min ringhlel tawh suh a tih hnu atangin kan inbe tha ve leh thei chauh a ni. Tichuan hun a liam a, rinhlelhna ka neih ruk sa reng avangin a phone ka check sak ziah bawk a, a sim ta a ni ang engmah hmuh tur a awm lo. Nikumah kan fanuin pasal a nei a, kan fanu pasal neihnaah hian a bialnu hlui nen an lo inhmu fuh a, kan makpa leh a bialnu hlui te chu an lo inchhung reng a, ka rinhlelh tawh loh vangin a thlen nawn leh ka ring tawh lo a ni. Ka fanu pasal neih hnu fe ah June thla bawr velah thenawm nu kam tam ve deuh hian in pa hian tunge phurh ziah hi a ti a, a kam tam ve reuh sia Kan chhungte tu emaw phur lai vawi khat a hmung a, a thutak bawl leh chiam a niang ka ti mai. Mahse, a sawi sawi takah chuan ka zawt chiang a, nangmah ang rual vel ngo lam sam buang nen inchei deuhvin scooty in a inphur thin alawm a ti a. Khatih lai khan a phone ka check sak ngai loh lai ni a, ka buai thin bawk nen ani zan chhuak tam tih takah ka chau deuh hi ka lo muthilh san deuh zia. Pasal ten zahna hmeichhian phur tih hriat chuan lawmna tur pakhat mah a awm lo. Kan pa ka zawt a, mi hrang hrang kan phur ve bawk ang chu, a rem rem kan phur alawm, chutianga phurh thin bik an awm lo a tia, a nui vel a. Sambuang bengbeh liani kha chu i phur ngun bik tiraw ka tia, a hre lo der tlat. A phone pawh ka check sak leh ta zia, engmah ka hmu chuang lo. Mahse thil tha lo hi chu a lang chhuak tho tho. Zan khat ka muhil thei lo va, YouTube ka en a, kan pa phone rawn eng va va ka va ban a, Messenger ah thenawm nu sawi ang deuh chuan thlalak a rawn thun a, Muthi Park leh a an in kiss lai an selfie na a ni. Thlalak hi inthawn mawl tawp thei ni lo. An inbiakna delete zel tih ka hrethiam vek. Ka download a, ka inthawn a, kan pa ka kai tho duh chuang lo. Chhunah WhatsApp ah kan pa chu ka va thawn ve kher a, delete nghal rawh rawn ti a, thudik i sawi hma chu ka delete lovang, chhungkaw group ah ka dah dawn ka ti a, a hlau khawp mai. Zanah kan mut hnuah sawi vek ang che dawt tel lovin, a nih loh chuan naktukah ka chhuahsan ang che ka ti a, ngaihdam pawh min dil nasa. Dik takin sawi rawh ka ti zel a, a zawng zawng chu min hrilh ka ring chuang lo va, kan fanu te inneih ni khan an inhmu a, an inbe ringawt. Chumi hnuah Facebook lamah an infriend zui a, chu nu chu nuthlawi a nia, inbe zelin a rukin an lo inzui a, kan la che sual lo a ti tlat, ka awih miah lo. Zanah pawh an inphurh chuan an che sual dawn chiang. Hmun ualau takah an inkiss lai thlan la ngam anih chuan hmun thim lai an pan fo dawn tih chiang. Hemi hnu hian keimahah ka neih tur ka ngaih ngai miah lo. Anxiety te, panic attack te ka nei a, zana ka mu tur te hi kan pa lo hawiin a bialnu ka rawn hruai haw dawn tlat a hriatna ka nei a, a tak taka thleng nghal ang mai hian ka rilru a thawk tlat thin. Ka thyroid a sang bawk a, nikum kum tawp lam kha chu Ka hriat theih chinah ka hun tawn tawh chhe ber a ni ang. Kan pa vangin thlali thlanga chhung kha ka muhil thei lo va, kum 20 chuang inneih tawh hnua inui resan chu a na em asin. Ka chhungte bulah ka sawi hreh bawk si. Kan pa hi fel lutuk a, ka chhungte lam pawhin Mark Pasial an tih fiam thu thin. Tute tan pawh mi tha inpe zo, chhungkhat te tana belh fak awm a nih vangin an hmuh dan a chhe vek tur kha ka ngai ngam si lo. Ka fate hrilh ila an rilru nang a, an zirna thlengin a tuar ang tih ka hlau si. Keimah chuan ka tuar ta ngawt ngawt a. Psychiatrist pathum ngawt ka pan, ka duh ang enkawlna ka dawngin ka hre lo. Family counselling kan nupain kan la bawk. A ruka buaina ka neih nasat avangin kan pa hian min veng ru reng a, ngaihdam pawh min dil char char thin. Mahse keimah a thawkna lutuk tawh a, ka tawt lutuk kha depression ka nei bawk a. A chang chuan in awkhlum te hi ka awt a, na tuar miah lova thih ve daih ka chak a. Thil mak deuh pakhat chu. Chutiang thihna thil vel chu nilengin ka ngaihtuah vak vak a, zanah kan mu a, kan pan min biak chuan pangngai deuhin ka chhang vek tho. Ka rilruah ka thil ngaihtuah lai chu a awm a, ka muhil ni maiin ka hria. Ka harh khan kan pa hian khumah min lo ko mawlh mawlh a, kei khum tlangah ka lo thu a, ka sawl ka lo keng a, ka fate an lo lut bawk. Thil awmzia ka hre lo reng reng, ka harh chiang ang reng bawk si. Kan fate bulah chuan kan pa chuan a tho a lawm le a ti a, an room an phei leh mai a. Kan pa hlauthawng hmel avang khan tho a ringawt ka ni lo tih ka inhrethiam. Engtin nge ka awm ka zawt a, ka hre miah lo kha mak ka ti, ka zawt char char a. Kan ti tih mawlh mawlh laiin i tho thut a, i sawl sawt a mi sawi la a, bathroom kawngka khar lovin i lut a, rawn khar sak che ka tum deuh a, i sawl kha i suih mial mial sia, i thil tum a chiang lutuk a, i meng ah deuhin ka hria, i mawl em ni, enge khatiang te ti tum ka tia, min chhang bawk si lo va, ka kai phei ta ringawt che alawm a tia, ka tho a nih reng chu ka tia, tho a hleinem, thil ka zawt che a, Min chhan mawlh mawlh laiin alawm, chutiang ai awm a ti si a, keimah zawk ka hlau let ling a, ka panic attack chhuak a, ka khur zawih zawih a, thi tur angah ka inngai tlat. A hun lai chuan ka ngaihtuahna hi a taka thleng tur ang zelah ka ngai a, sleeping pills tel lovin ka muhil thei bawk si lo. Hetianga ka awm chhan ber chu kan pa a ni a, midang hriatpui si lovin keimahin ka tuar a, kan pa pawhin min tihlawm a tum nasa. Ka zia chho ve hret hret a, thyroid tih loh phei chu kumin kum tirah kha chuan buaina em em ka nei tawh lo. Keimah pawhin nuam ka ti a, a thim zawng ringawt a thil ngaihtuah pawh ka nei tlem chho ve tial tial a, kan pa pawhin a inchhir zia sawi sawi a, keimah lo chu hmeichhe dang lakah lawmna neih loh zia te sawiin ngaihdam min dil thin. Ka ngaidam vek tawh, ka hlim chho ve viau a, kan fanuin naute a nei ve tep tawh sia, Pi ka ni ve tawh tur te ngaihtuahin ka hlim a, ka phur ve em em thin. Kan fate pawn a nu chu i dam tawh hle mai, i dam hian a lo nuam a nih hi te an ti ve a. Rilru lama harsatna tawh chuan thinchhiat te mi han vin mai te awl a, kan fate tan pawh ninawm ang ka ring. Ka pangpar khawi te hi ka duh angan that theih loh chuan chil chhiat pawp pawp mai ka chak thin. Mahse ka rilru pawh tlemin a zia chhuva, keimah pawhin hmasawn ka inti. Damdawi pawh ka thla, vitamin leh pumpui chakna tih loh phei chu ka thlah vek tawh. Mahse thin hi rim thin. Thla hmasa kar hnuhnung berah khan kan pa leh hmeichhe naupang te inbiakna ka man hle anih chu. Kan pa pawh lo fimkhur ve tawh lutuk a, Facebook leh Messenger a nei tawh lo. Ka zan zung ka mu leh tur kha ka muhil thei lawk lo va, kan pa phone ka check sak leh a, mahse engmah ka hmu lo. WhatsApp pawh a thiante leh thawhpuite bak han biak em em a nei lo. Mahse rinhlelhna khat mihring hian Messenger ka download sak hram kha hmuh loh tur ka hmuh phah leh ta a ni. A lo la sim lo nasa mai. Ka man chhuah loh nan ina awm dawn chuan a lo uninstall zel thin tihna a nih ber chu. Ka install a, password te hre lo mai la, forgot password ah ka lut a, phone number ah code a lo thleng a, ka lut thei mai. Khanu kha kum 30 pawh a tling lovang. An inbiak dan chu sawi chi pawh a ni lo, a rapthlak lutuk. Chu bakah an inhmu thin. Office banah rei lo te te an lo inhmu fo tih an inbiakna a chiang vek. A profile ka en khan fa pakhat nei tawh a nih hmel. Chu bakah an pahnih chuan video an nei ni awm tak a ni. Kan pan delete tura tihna te pawh a awm, a tam lutuk, a tawp lutuk a, sawi chhuah tlak pawh a ni lo. Pawisa pawh an inpe thin a ni ngei ang. Inngaizawng si lovin mipat hmeichhiatna lamah an inkawp tihna a nih ber chu. Mahse thil mak deuh chu a hma ang rilru na leh buai phahna ang kha ka nei tawh miah lo. A tur ve reng a ngaihna ka nei nge ka inhrethiam lo. Ka screenshot vek a, ka inthawn vek a, ka kai tho duh chuang lo. Messenger pawh delete chuang lovin ka dah sak a, ka hria tih hre rawh se ka ti mai. Zing a rawn tho va, a inthiar a rawn chhuah khan ka hre vek tawh tih rawn hrethiam nghal. Keimah zawk min rawn hau va, enge tih loh loh tur i lo ti a, min ti a, ka hre lo der tlat, ka chhang duh lo. Min biak pawn ka ngawi hmak. Office kal turin a chhuak a. Kan fate pawh school ah leh college kal turin an chhuak fel ta a, let leh tumna nei tawh miah lovin muang changin ka thawmhnaw tha zawng zawng ka siam a, ka ken theih awm tawk ka siam zawh hnuah taxi ka la a, kan in lamah ka haw ta a ni. Amah chu ka haw tih ka hrilh lo. Ka fate an rawn haw in inah ka awm si lo va, kawngka ka kal a, thenawmah chahbi ka dah a, kan tih fo thin dan a ni sa a, min rawn phone a, a pa awm dan leh ka haw tih tha deuhin ka lo hrilh a. Kan fapa tih loh midang chu ka bula rawn phei ve nghal a, an rawn riak a, a tuk an thawmhnaw va laiin ka bulah an awm a, min khawngaih lutuk leh an thinrim bawk si, an mittui tla ve nasa khawp mai. Ka pa te pawhin ka haw hi awm min tihpui, i thu thu ni rawh se, i lo tuar nasa em a nih chu an ti a, chhungkua ro kan rel chuan Tunah tut tut chuan sum chhuah vel a sawi rih lo ang u, i la ngaichang rih deuh ang an ti a. Kei chuan haw tumna ka neih tawh loh vangin sum chhuah nghal mai ka duh. Mahse ka thu ni lovin min hmangaihtu ka chhungte thu thuah ka dah. Ka haw zanah khan kan pa pawh rawn phei ve leh nghal a. Ka pa te bulah thil hi kawi zawngin a la thin a tiin min hruai haw tum a. Ka pan Hei leh chen in innei tawh a, a thawmhnaw zawng zawng nen a rawn haw anih chuan tlan satli a ni lo tihna a ni mai a, a zui haw duh che leh a thu ni se a ti a, kei in zui haw ka tum si lo va, a haw phei a, min rawn phone a, phone pawh ka nei tawh lo mai ang, i chhusawm vek dawn nia ti a, a tlai tawh, awmziawm tawh lo, ka lakah i beisei ang i hmu tawh lo va, i duh tawkin min khal chul tawh, hmeichhe dang nalh leh hmeltha zawk i zawng tawh a, I tan ka tlin lohna lian tawh em mai. Theihtawp chhuin tihhlim leh tihlawm che ka tum a, kha bak kha chu thiamna leh theihna ka nei tawh lo. Kan inkar i siam that chi pawh ni tawh lo tih ka hrethiam alawm. A hma ang khan ka na tawh lo. Ka thil tawn hi ka pawm thiam tawh. Nuam i tih dan ber i awm theihna daltu ka ni a, inthiar fihlim mai hi tha. Min rawn be tawh lo la, keipawhin ka rawn be lo ang che ka ti a. Ka awm dan ka chhui kir ve nasa khawp mai. Khum Laizawl nun thlengin ṭan ka la a, ka tih duh ngai loh, ka ṭawngkam hman duh ngai loh tur thlengin ka tiin ka hmang a, ka ti lawm zo thlawt lo a ni. Ka tan chuan inthiar fihlim bak tih thei awm tawh lo. Sawi leh sawi hnu kan pa hi pa fel leh pa ṭha tak a nih vangin ka chhungte pawh hian an ngaina a, tunah pawh a rawn kal reng a, chaw pawh la rawn ei fo. Ka be chhe lem lo. Mahse haw leh tumna ka nei tawh lo. A fala biak tak ngial pawh ka peih lo. Keimah pawh hi mak ka inti zawk thin. Kum 20 chuang ka hmangaih leh thlak hlelh ngawih ngawih ni thin kha. Engtin nge khang zawng zawng kha bo vek theih ka inti. Keimah leh keimah ka inchhanna chu amah beisei tur nei tawh lova ka inhriat avangin ka tawpsan ta a ni ka inti. A duh leh lo ngaithla in lo hre ve mah se pawi pawh ka ti lo. Ka chhungte emaw a chhungte emaw pawhin lo ngaithla mah se pawi tihna ka nei chuang lo. An lo ngaithla anih phawt chuan min hre em em ang. Pawi tihna ka nei lo reng reng. Zanah muthilh theih loh ka nei chuang lo va, ka chawi a tui a, ka hna ka thawk a, keimah effect a nei tawh lo hrim hrim. Kan dam anga ka pa ten inchung hi min siam sak theih chuan kan nufa hoin kan awm veng a, Pathian zarah kum lamah pawh a naupang ber pawh kum 14 ni ve tawh a, hma bak a ko em em loin ka hria. Pathian hnenah lawmthu ka sawi thin. Thinlungna leh hliam, rilru tawt leh ipik lutuka ka awm tur min laksak a, ka tuar miah lo chu ti ila dawt ka sawi ang. Mahse a hma ka tawrhna kha za ni ta se, tuna ka tawrhna hi chu pakhat ang vel a ni ang, chutiang vel chauh chu a ni. Tihian kan chungchang hi Ngaihthlak theihin lo awm ve mai mai teh se. Awle, tun atan chuan ka ti zawng kha lo ni leh ta a, like te, subscribe te, min la hmehsak lo zawng zawng te min hmehsak leh ta ula, a theih phei chuan min lo share sak leh dawn nia, inzavaiin hun hman nuam leh vek ule.